Awle hei vawiin ni 21 February sangni 24 ah Ngopa Pandal ah an sakna hmun K_T_P General Conference thlenna tur hmun kha hei ka pan leh a kan kal leh dawn a ni a inbuatsaihna hi a hang tak em em mai a an ni hi an fawk awm hle a ni phawt mai a khi te khi view. Watch tower an tih teh kha ania khi khi umm tah khian a lawn theih em tih te kan zawt ang a lawn theih chuan kan lawn bawk ang umm saw K T P nge ni an lo in buatsaih nasa mai a. Che nasa mah mah mai thei. Hei enge engtur nge an siam ka hre lo va pui hem hem khawp mai pui tak a ni a chhung lamah pawh sawn hnatlang an awm a an hnatlang nasa tawh a ah hnatlang ni hianin Ih eng emaw ni ang hi chuan tam tak kal theih loh ni te pawh hi a awm thin a hei thutthleng pawh an lo rem dul tawh mai aw a zau zawng hi ka hre lo hei tunah chuan hmannia kan fan ang ngawt ngawt kha chu ni tawh lo khawp mai pui tak a ni. Camera hi a che duh mah mah thin a kal chungin tripod engmah ka keng lo va amaherawh chutiang ka vlog chak a ka rawn vlog leh lawk a ni mahni khan a la chiang lo em a ka ti a hei a zau khawp mai zau tak a ni mi tam tak lenna tur a ni umm khi stage lam pawh an chei tha tawh khawp mai hei ceiling ah hian hei inzai sin var ang chi kha K T P flag rawng ang tak te khi ti hian kal nasa a hei power lam pawh current lam pawh light lam pawh an lo inpeh fel deuh thlap an inpeh fel thlap pawh a nih hi hei pui umm hei stage kha a nih hi aw umm an la ti zo lo nasa a ah amaherawhchu chu a hnai tawh a an tang hle a ni saw a piah lam te pawh a la awm zel a helai hi. Camera man awmna tur a nih hmel a saw tilai saw sound control tu te awmna tur a nih hmel bawk e k t p flag ang takin ti hian an ti a an thiam khawp mai an ti tha e. Umm. Hei pui tak a ni pui tak umm committee hrang hrang an awm a committee kha chi hrang hrang 30 leh tih chuang emaw ni khan awm a ni a tui lam te light lam te ahh traffic lam te khatiang khan a hrang hrang kha an awm a ni ei lo hna tlang ve ni maw i va ti tha ve hei a pui tawh khawp mai a thla kan la vel a nih hi umm aw pui tak a ni. Umm power lam pawh an theih an a a eng tha khawp ang zanah chuan khi a var awm fur ho khi light a nia umm light a nia umm hei heng a varah te pawh hei a awm thla thluah a khi current kha chuan hei saw lam pawh saw saw a var phei thluah ta a chuan saw light vek a ni umm a power mamawh pawh a sang viau dawn e sound system lamin. Eng emaw zah kha a mamawh dawn bawk a light a lo ngai ang a e kan sawi thiam lo zawk a ni power an mamawh dan tur chu. Umm hei hma bak erawh an la nei a hengte chu hei a hnuai heng ho hi thutthleng phah tur a ni a hengte pawh hi that fai takin an nawt vek dawn a umm hei an la ti lo mai mai a ni mawi taka hruh vek tur a ni a hengte pawh hi umm watch tower lam pan leh chhin teh ang mahni khan kan lawn thei lo a kan lawn thei tawh nge maw en chhin nawk ang. A va thim ve aw khan a eng e helaiah hian k t p nula tlangval ten kal chhoh na tur nge step tih vel ni awm ni awm tak a ni saw an siam thlap mai a an lo siam nasa mai umm umm an fakawm hle mai inpekna a ropui e. Watch tower lam kan pan anga a lawn theih leh theih loh te kan han zawt anga hei watch tower lam kha a ni a. Saw lam saw saw ahh participant te inbuatsaihna tur ni awm tak a ni. Helai in saw helai hei pandal aw sak ami heng ho hi umm eng eng emaw han participate tur item an neih item nei tur te inbuatsaihna room tur te pawh a ang a a ni lo maithei bawk a aw comment hi thiam lo min ti ngawt ang ka comment thiam lo a ka ti ngai lo a ka ti thang lo em em mai a. Comment thiam lo min tih pawn a dik chiah ka ti ang a bak han chhan ngaihna chu pawh ka hre lo ang hei pandal chung kha a ni umm saw e an la zo lo a thenkhatin an zawh loh lai te an thawm tha mek a an tang hle a ni in lo kal thei loh an hlau hle a ah ka hriat danah chuan. In tin khanin mikhual sawm li atanga sawm nga kha chu an lo inhuam vek mai a ni chutiang khawp chuan in tan an inpe a then phei chu zan hnih za thum te pawh an ni ang chutiang pawh chu thleng mahse ah K T P fuan khawm theihna tur a nih phawt chuan an pawi ti reng reng lo a ni he heti lai hi Ngopa lal Lalhrangchhuana fapa Lalzidinga Sailo heng te pawh hi hei a thlan lung te an lo ziak kalh mai a. Lalhrangchhuana fapa Ngopa Lal Lalzidinga Sailo kum Sangzakua atanga Sangzakua 67 Sangka Zakua 73 ah Lora Pass Sangzakua 22 ah Shillong Government High School atangin Matric a pass e pui hle mai. Kum Sangzakua 23 ah Upper Primary School Khawdungse ah an din. Sangzakua 26 ah Chiahpuia a lal tan a, Sangha zakua 33 ah Ngopa khua an zuan a, Lower Primary School a din nghal. Circle 4B lal aiawh a ni. Sangzakua 58 ah Ngopa Private High School a din. Kohhran, khawtlang leh zirna lam atana a hun hmang zo in det ni sawm tlathum Sangzakua 67 ah kan then ta. E pui tak a ni. Hei khawimaw pasien an hotu pasien a hei helam ah watch tower lam in charge hi a lo awm hlauh mai a an in lawn a phal hlauh mai ka han lawn teh ang aw ne chhungte te pawh hi tihfai vek tura inruahman vek an ni a an thei pa tawp tak meuh meuh in lo thlen loh leh te in lo kal loh te hlauhin. An bei a ni. Umm hei ah hriat rengna chi hrang hrang an hming tah te hian an lo tar a enge aw memory of tih te P C Lalmawia kum sawmriat pariat tih te a ni tuna in step ah ka lawn chho mek watch tower chhungah kan awm a kan lawn chho mek a ni mahni kan vlog hmasak khan ka lawn hman lo va. Umm kan lawn chho mek a ni umm ka hre tlang deuh a min lo hrethiam bul a ka insut hruih mai. chhawng kha a hei helai hi ka han en leh phawt ang a heu a thlak tak tak ve khu pandal kha hei hi a a chung a la ni lo va he khu ngopa khawpui pawh atang chuan a then then chu a lang thei a salvation biakin chung te pawh khu hei a lang va mai a mawi hle mai maw an tih dan hi khu tilai khu receptionist leh eng nge ni booklet tih vel ho room tur ni meuh ni awm tak a ni tinge lawn chho zel aw heta tang hian thir kan lawn chho thli thaw hle mai awle kan thleng chho ta thli thaw hle mai a hei a chungah hian tian cross lian tak mawi tak a inphun chho vu mai a aw an bei nasa khawp mai hei pawh hi a awmna rei tawh a an chei tha a an chei tha a kule pandal a mawi hle mai a lian lutuk a video hian a la seng lo a ni ber mai thli thar lutuk a tawng a fiah lo thei a min lo ngaidam ula. Umm tichuan hei naupang khawpui chhung chu a lang nual a umm khu saw ti lam saw chhim veng mahnia kan fanna kha a ni a aw ti hian hei tin kan vawk ang e veng hming hi han sawi mai hi kan harsa tlat zel a mahni kan vawk lah khan. Veng hmingah khan ka han chiang lo deuh that that bawk nen ah veng hming hria te ka lo hruai si lo va a ngupa khaw ho khan kawngaihin in lo en ve a nih chuan ah comment section lamah khan hetia ka vlog a lang lai hi hei hi ti hian hei hi tuna ka eh tih lai vel hi school veng kha a ni em ka hre lo a. Ih min lo comment section lamah khan min lo tih sak ang a ka lawm ngawt ang chuan hei ti helai veng hei khu salvation biakin pawh khu a lang a umm a lang ruah mai chuan hetah hian umm helai biakin ahh veng helai hi veng veng hlun ah ngawpa veng hlun a ni a ah a veng hming engtin nge tih chu ka hre hauh lo a umm ah buaithlak hle mai a hria ten comment section lam kha min lo en sak vek ang a a hria ten rawn min rawn comment sak dawn a umm a awm thin ngawt a ni aw tikhan khu le a chung lam atanga lan dan hi ih a mawi ve em em a hei ti hian khu thalai ah eng nge ni step tur nge ni eng nge ni eng nge mawni tak a ni ka hrethiam ve chiah loh aw eng nge stage tak te tur te pawh ang ka ti a mahse a ni lo maithei bawk a en ve mah ula. Hre zawk mai thei umm umm tikhuan khu lang va va mai a ni mawi a ni umm a mawi em em a ni. Heti lam hi Aizawl kawng Aizawl Aizawl kalkawng kha a ni a hei hemi kawng phei saw an laih ruah nasa saw Aizawl kawng a ni a khuti lai khuan petrol pump a fiah lo maithei petrol pump te pawh umm ker tlang an tih hi khulai petrol pump awmna hmun chu hei tlang dung te pawh hi tin kan lang a umm silkawl tlang dung te eng nge ni kawl bem teikhang hriang hmun. Mimbung te. Maw tikhan a intlar phei diat diat a sial kal tlang dung kho kha a ni a saw tilai sangha nia kan sawi sur tlang sur tlang hi umm helam atang chuan a a helam atang chuanin a hniam ber emaw tih mai turin a lang a ni umm saw ti lam saw north east khawlung sei lam kha a ni a saw north east khawlung sei kawng pawh a a kawr ruah mai aw north east khawlung sei ah te pawh hian thlen theih vek a ni a a va kal vek thei a kawng a nuam em em mai a tawh a motor two wheeler tan pawh a hrehawm loh amaherawhchu ih la metal loh lai tlem a awm a chu erawh chu chuta motor in tawh fuh erawh chuan a khu ve deuh umm mask chen a pawimawh kawlung sei lovin lo kal pawn a chuan kawlung sei tang pawn a kal theih dawn a ni a chhan chu kawng a nuam em em mai a amaherawhchu tumah che sual lo chet sual tur a ni lo a fimkhur takin kal tur a ni aw a ngopa khaw chhungah reng reng pawh lirthei in rawn keng pawh a ni thei a fimkhur takin in tlan a ngai dawn a a chhan chu umm traffic ho ten chutianga tlan tur a ni an tih ang te rules ang kha K T P nula leh tlangval chuan kan zawm ngam zel tur a ni tih kha kan sawi ve hrim hrim teh ang umm kha zawng kha ka rawn vlog theih chu a ni e ka lawm hle mai hei a chungah ka lawm thei hlauh mai a mawi si a umm pandal chung hian tiang kan khar ange.